Ava vir nasa tawh ve. Oh, one, two, three. Ah, la hmu lo. Let deuh tawh mai goal dawn a. Eh, ai tlat a indraw ta. Keeper ve ve an pet ngai dawn tihna a mi kha. Keeper ve ve pet ngai dawn tlat mai. Pu Sanga khan Aw e a hma sawn ball awm tho em ni aw a kawr hma sawn ball awm sa tho nge Pet ve leh dawn. E goal dawn lo tlat in ka hre tlat mai saw chu. Aw. Aw, la pet dawn e. A rawn try leh dawn. A tui zel nge a tui zel. A tia khan ball dah rawh. A tia khan ball dah rawh le. Goal tlat mai. Goal tlat section ten chak e. Tunah hian tu ran. An VC member Pu Amagan goal a veng a. Taidasian section tan kum 35 la pel miah lo nei hian aw. Ole ole. Pu Kaia. Goalkeeper chu nge. Ai liam de se. Celebrate vak kha i zo lo nangmah khan aw. In keeper hi a inhliam a, kha a ke a tina a nia. Relax dawn em, relax ngai em. Aw, celebrate kha i inhmeh i i zo ve lo hre rawh lo in. Sangri pathum kum khan Pulura hian ball a lo hmu ve tawh a ni. E chuan tuaina a vawi hnih nan a hmu a, a rawn pek nghal dawn a ni. Dawn lo. Pulura pe thu dawnin ka hre tlat. A hmu lo tlat. Aw, a goal lo tlat mai. Final nghal dawn ni aw a mi zawh. Chawmawlh section in a vawi hnih nan an pet dawn a vawi khatna save tlat Pulura aw a dik dawn out a goal lo tlat mai. Chawmawlh section in veng ve. I pet goal chuan kuva a ti ni chu. Aw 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 a goal ta. Mawi aw pu Sela hi goal veng thin a inchiang mai a ni loh pawn aw Taidasana section te 2-0 an chak final nghal a lo le. A tum te lek an ti vir leh mawi mawi. Le le. Pu Muanpui an pek hrelh tlat mai aw. Sang be hlawi a. President kha mic hmang tawh suh se. Pu Sanga. Inkhel awm lo hunah Dua venga mit tuamin mit tuamin a tha zawk a dawn lo.